Suangtuah lawk angin engmah a awm ngai lo a, mahse a mawi vek si. Ruahmanna pakhat mah awm si lo khan a nih tur ang a ni vek a, a hlu vek bawk si. He lei a vir chhung chuan hriatrengna hian a hre reng ang a, thinlung phekah thawnthu chu ziah a ni kumkhua ang. Nunna nei tura ka thlarau a kal hunah tlangzarh loh thawnthu ziaktu kut a chawl ang a, Pialei bela ka zal tikah thawnthu a tawp ang. Phek thar thai tun van kohna a chhan tawh dawn avangin thawnthu tawp tawh dawn si. Mawi taka ziah ni thin kha a tawp ang a, mi pakhat tan chiah a hlu tawh ang mi pahnih thawnthu chu. Engtika emaw chuan khi van thleng rengah khian thawnthu ziah hun a her mahna. Chutih hunah chuan mittui nen kawlawm thai a ngai tawh lo ang a, hah tak chunga ngaihtuah a ngai tawh hek lo ang. Nun hi mawina in khat lo mah se, kan nun thawnthu hi a mawi fo thin. Tlangzarh loh thawnthu hi thawnthu mawi ber chu a ni. Mahse, kir leh tawh lohna tur hmun ka pan hun chuan ṭahna thlentu thawnthu mai a ni fo ang. Duh tak, i chhiar a nih chuan ani khan tlin lo tak chungin thawnthu mawi tak a ziak a, khawvel mite hmuh loh tur chu a kalpui ta si i tih ngei ka ring. Kan tan chuan a mawi a, a duhawm bawk tiraw? Duh tak, hun hian hun a tih hunah chuan nun thawnthu hian zalena hmel a la hmu ngei ang.